ta hianin zong ta hi zong ta mu re bani a zan ni vel ka che a chuanin kom apil kan khe a tuya kan che to no in hei zong hi ani ta a klem chuan a ung te po atela min lo hre thiam don ania hei hi savun kan po ania savun kan po nen hianin kan pol dona hemi savun kan po hi sei deuh deuh arem lawa chu wangin alai tangin kan te anga hei hi Hmarcha kan tel tur ani a chuanin kan hair sampot tanga Hmarcha hring a sen nge hi ni se tuile zual ka tia chuanin michina kan savun kan po kha ta hianin tui sawa kan han thlaka per do min em kha chu atuina abawa chu wangin atok kan ti om che kan thur chhuak anga zong ta chunga ti hianin Hmarcha nen kan polanga chuan chile a han na te po kan pol zel bokanga soda tlem kan tel le anga chuanin kan saum te nen khanin ta kan cho pol hlom don ani saum po hi arim atui em me a arim hi dik em me a atui dan tur chu ai ngai ten kan hret thiam hlom vek arin omani ta chuanin hei alo ei thei diam ta chuanin arim te hi dik em me ni le rin ni a chuanin rum hui bawl thak thur chi in kan bawl thak ve thung don ani rum hui hi ei dan chi rang oma angeina zol te phei chuanin a hringa Hmarcha nen nor top po he tui em me a hlang top ei po hen tui em me ni chun tiang zinga chun kei po katela rum hui hi ka ngeina em me ni ara po apoimya alo ti hanin ara tila par nyang sutro classic to dona dule lo kong lo meng chu kan hadian na thelwa phian kan zo tang ale katel tur chu ta hianin hei rum hui kha ni a so thing chuanin ngapi chuanin lemon Hmarcha kai kwang rep mo heng ho hi no pol don ani masain ta ka pol tur chu so thing hi kan da ange chuanin kai kwang rep ka mo e Lor mi nge jo BBQ ina mo mini BBQ kan yang la to e ka sul to ni kan na te hi kan na te
Ê, anh ấy đón. Ui, ha, ấy về thế đón mi. Ô, hot dog anh xóa về. Wow. Xem tục, sa o, càng o. Ô, sa, nhỉ, sa lawm. Hot dog lẽ, ở bọc sắt thảo. Chị tem nền, chân hay hi. Anh nào hamburgeran tel mo, bong sa lẽ. Chị hi, oma bong sa lẽ, bọc sa, oma. Anh hay cài quang hi, ama sauce này cần chả bọc hay hi, pa lian chi. Tang sa. Sa nhỉ, sa. Kan nợ yang ô hay hi. Bye bye. Who? How? Sang, rin din. Masati ang, rin din. Saan nga yung hamin niya? Ma? Hamin. Sa hama. O sa mo, may ina ka na ba?